thon thu in tran na a chuan meiche pakhat momo ada chi ti high school kal lai me khi a oma momoi chuan a school kal apiang in ni hliap a khum bik nge thina a chan chu ni salu tuklaka in ven nan le avun chu a han bik deu awangin a thian te aya a han bel a hlau wangani chutia in uluk em awang chuan an school kal ve midang te chuan an ngei theilo pha ta renga avun rong adang lamba ka asam rong adang lam deu wang te chuan mei chena satak ani an ringa an mu sit pha lebok ani ma se momo chu an mu dan ango chu ni lovin mei che fel le zaidam tak mei mi poi soi hlau tak mi ani thunga an skula chuan mi pakhat kairi an ti chu a omve boka an skula chuan alarin mei che hopon an ngai zong na sa hleya kairi po chuan a mel thana chu mang tangkain mei chelaka po aler pha lebok ani momoi chuan an skula chuan thian pakhat sei ti hi anei via sei chu mei che fel mel tak le ngei na tom tak angin langma se tenom taka khosak le midang pu chhia chu a ching hle boka an skula chuan mi in kar ti chetu ani mai baka atong thei ema wangin mi chanchin soi chu anuam ti ber ani bok ani momoi chuan thian tha anga in sei chau chu akom thina ma se sei chuan momoi chu arok takin athik hle thina momoi chu athik ema wangin a chanchin diklau tak takin an skula chuan a soidar ta chiam maya sei chu mei che fel mel tak anga alana wangin an skula mi te chuan athu soi chu an oi hlom hlea momoi chuan in soi fia tum thin ma se seilem chan thiam ema wang chuan tuma na thu soi chu an oi sak du lawani sei chuan momoi chu mei che ler takle ngei zong thla kwal chu thin mi angin a chua momoi chu azakin in soi fia ngei na po a shelo hle ani an skula thau chuan mi pakhat mel thatak kazukia anti chu a omve boka kazukia chuan momoi anti dan chu alo shat ve awangin a khongei hlea momoi chunga chuan angil nei pha hlebok ani momoi chuan kazukia chu junior high school an kalai tang to in hmeltha ati thin hlea ma se a thian te chuan kazukia chuan mei chengaulam chia adu thin thu an shil awangin adu thu po a shil ngam lo adu thu po a shil ngam lo pha reng bok ani momoi chuan kazukia mei che du zong ani theinan avun ngau na turin thil sang sang a mangkwala ma se apian puivun chuti mai thlak dang lam chu har satak ani thung sia sei chuan momoin kazukia du ani ti asiatin kazukia hena chuan momoin a du ani ti chu a shil sak ngal ringot maya momoi chuan kazukia chuan adu ve don chuang lawani ti asiatin aza ema wangin kazukia ai chuan kairi zok adu thu asoita dei thunga kairi le kazukia chu basketball khel thin ve ania zirlai dangpon anin khel en chu an phur thin hle boka cafeterian omlai chuan momoi chuan kairi chu alo thli renga kairian momoi in chutia alo thli renga mu lai chuan momoi chei pa deu chuan amit asiai deu zuka atuka chuan momoi le kairi chu an in ngai zong ti in an chanchin chu adar ta chiam maya an in ngai zong anga soitu chu kairi nge ani awangin zirlai dang chuan an thi khlom hlea momoi le kairi chungchang zirlai dangin an shat rual chuan an thin rim hlom hlea kairi alo ngai zong ve tu mei chedang hau chuan momoi chu tongkam chetin rengin an khum bora an thusha chu momoi chuan a hria thiam lo ema wangin kairi nge chu zot fia turin akalta a kairi chuan an no pan lai chanchin chu momoi hena chuan alo shila no pang an ni lain bicha in fiam tura an kal chu kairi chu tuiha ka wangin atal boy hlea chumilai tak chuan momoi chuan CPR te pe in adam chwale pha thu chu ashila momoi chuan chutianga then lo thu le ashat lo thu in alo changa thu thang vela wanga momoi ril rubai tak chu kairi chuan shilfia ngai na ashat lo awangin a hmuya chuan a fop taringota zirlai dangten an pani in kar adik nge ani ti an shat theina nani
an pahnih in fob lai chu sei chuan aru kalau en thlarengin video in arukin alo la a atu ka school an kal le na a chuan sei chuan momoi hne na chuan kairi nen an in fob lai video social media lama viral chu man mo takin aron hmu'a ama ti ni rengma se midang post anga soin a thinrim pui hle thunga momoi chuan video post tu chu kairi nge yani arina wangin man mo takin kairi hne na chuan kalin a video post awang chuan in soifia turin atia kairi ero chuan momoi thu soi chu enga wakma alo ngai lem lova momoi hne na chuan an pahnih chuan in ngei zon mai a that to thu alo soipui ta zoka momoi chuan an video viral mek chu kazukia po chuan lo mu ve in kairi hne na chuan momoi chu meiche poi soi lo le fel tak ania wangin timwal phau lo tur le play kwal vel lo turin ashila kairi chuan momoi chu a play kwal lo thu le adu tak tak thu chu a shil ve boka kairi chuan unau pa rio aneya rio chu nupui nei mai tur ni in video game industry a thok me kania kairi u rio chu ana thona a hlohlin ema wangin apa chuan kong engkima ate khindun reng thina rio chu skula kallai le sumdona atran nu thleng po in engkima ati thapol le hlohling tak alo ni bok nen a unau pa kairi ero apa laka chuan fapa chuan om tak ani lo thung a chan chu zirna lama po mak thatak a mungai lova apa chuan a zirlai ti that theinan tutor pakhat rio nu pui hwal misa chu alak sakta a misa chuan kairi chu a unau pa rio anglo takin angai sakin adwa thiam em ema kairi chuan a unau nu ang tak takin angai reng bok ani kairi chu lekhazir lama nu fwal viau ma se asiam lam chu atuin athiam hle thunga apuitlin huna po chef ni chu atumber ani reng bok ani chuti mek lai chuan school lama chuan momo in kazukia aya kairi zok adu thu asoina chu zirlai dangte chuan an lo shele hloma kazukia ngei po chuan zirlai dangte atang chuan alo sheve bok sei chuan kazukia chu angei zon ruk awangin thiana asiam ta thunga kazukia ero chuan momoi chu arukin alo du ve reng thung sei chuan kazukia in momoi adu ani ti a omdana asia thiam deu awangin athin rim hlea momoi chu abial pa kazukia chu saktu anga soin mei cheler le jak theilo takin mi sha ta chuan a soi chhuaka sei thu soi chu zirlai dangte chuan an oi vek bok nen momoi chu an skula chuan athang ming chelhe bok ani kazukia chu damdoi ina oma wangin school po rei tak a chol to a sei chuan in langai sak tak mein kazukia chu awatlo a kazukia an momoi adu ani ti asiat awangin momoi chanchin chu a chethei ang berin asoya kairi chuan momoi chu ang classmate kazukia dam lo kan tur chuan asoma an pathum in karabo rak thalo tak om chu chinfel adu wangani sei chuan tukver atang chuan momoi le kairi teron kalchu amua chu vele sei chuan kazukia chu kwa in chutia akwa lai tak chuan momoi chuan room kong khar chu aron honga momoi chuan kazukia chu aru ka du ve thawa wangin chutia sei nen anin kwa amu chuan aril ru ana in athik ril ru hle a ma se momoi chuan aril ru put mang chu an shat lo na turin athup tlat thung kazukia hne na chuan zirlai dangte na an pani in kar an soidan chu thudik ani lo thule an thu soi chu oi sak lo turin ashila sei chuan momoi thu soi chu kazukia an angai thlak lo nan kazukia chu alo ti boy deuh chena keiri chu room chunga chuan ron lutin momoi chanchin chetak tak a order tu le do ta pu tu chu sei ani thu chu aron soita a kazukia ero chu dam kor hlim hlol ani awangin aril ru a boy hle a tu ber nge rin turpo a she thiam ri chia lo ani momoi chuan a chanchin an soidan chu mal phau thla ka ti ema wangin mani in ti hlum mai chu atuma tukvera chuan lon kangin zuan thak atum ta a ma se
atum lau devin voi le khata thlina tak chu aron thok thut maya momoi chu in ring man lovin atla thlaman teu hle a kazukia chuan momoi kut chu rang taka chel ngalin a chan chuak theilova kairi chuan momoi le kazukia te chutia anom dun chu a hlim hle a momoi le kazukia te in karpo a ma ai ngot chuan a tha in an in holo dun hle ti a hriat theibok sei ero chu a thin rimin phubalak dan tur ngot chu alangai tua renga a chan chu kazukia chu ama ta tur chawa adu wangani kazukia an momoi birthday gift tur a en mek lai chuan sei chu lo langin kazukia hna chuan momoi chuan peach rim nam perfume angai na thu chu ashila sei chuan kazukia chu du saktak angalangin to clear ashil thunga an pani in kar ti chat tum chuan thei to pa chwa bok ani momoi chuan perfume an tau tak kazukia hna tanga adong chu alom hle maya birthday an lom zwa an pani chawan omdun nu chuan an zak thar dun hle a soitur mai po shelovin an thungoi dun renga chuti lai tak chuan momoi chu sei chuan ron kolin buaina ato wangin tranpui angai thu aron shira momoi chuan man mo takin sei tranpui tur chuan a chuak ngala sei na omna a soina lam chu apan ngala ma sei soina lama chuan sei chu mu tur a om hau lo thung sei azon na lama chuan nung lama tangin a in rin lo lain mi pakhatin momoi chu karen mangin aron kapa ni khoshelovin om zui ngal bok chuti mek lai chuan sei chuan kazukia an momoi perfume a pek rim ang cha chu in kapin kazukia te ina chuan ludu in aruma chuan aluda momoi anga angai theinan perfume te chu in ka bok ani kazukia chuan momoi ani lauti chu asha chuak rang kher mai sei chuan thiam tak mein momoi chu mi padang nen anom dun thu ashila kazukia chuan sei thu soi chu a oi lo hlea ma sei chuan an omna muna shwai in wam thu ashil awang chuan chulampan chuan an kalduna keiri chuan sei le kazukia man mo taka an tlan dun a mu chuan thil dik lawa omnia a hriata wangin man mo takin a zui ve ngal boka hotela chuan momoi chu hlau thon hmel takin khuma chuan alo thua abula chuan mi pakhat alo ombok kazukia chu athil mu awang chuan aril ru anat ema wangin engma po soilovin a chuak ngala keiri chuan thil thleng zong zong chu sei thil ti vekani ti chu ashe chuak ma hle boka keiri chuan momoi le kazukia te chu sein an inkar ti chiat adu wanga rahman na asyam vekani ti chu ashil bok kazukia an thudik ashiat nu po chuan momoi ne na an inkar chu ti top adu zok thu ashil ta thova kazukia chuan an pani inkar ti top adu na chan chu momoi ven him adu wang anga soin in then a him zok ri thu chu ashil ani momoi chu aril ruana in sheoma ti hle a kazukia chu kalsan lo turin angen ngoi thung kazukia chuan momo in a then du lawani pon a kalsan tur thu chu ashila chutianga an boina chu keiri chuan lo sha in momoi chu akhongai hle a momoi thlawang chu hawin kazukia hna chuan ama mangai em tu chunga athil ti dan chu thalo ati in athin rim hle bok ani momoi chu kazukia wang chuan aril ru an hle a kairi chuan aril ru nan te chu hnemin anin kom ngai chho hle a har sana to laya abul naya omrenga wang chuan momoi po chuan angai na hle bok ani kairi chuan momoi chu ei tur te siam sakin a ei tur siam chu tui ati thei hle a skula chuan sei le kazukia te chu an lo thuduna momo in an pani a mu dun chuan aril ru an thar hle a ma se atan omrang chin keiri chuan lo mu thiam watin momo chu mundanga a shwai ta deya an pani chuan chan mai ni to lovin an in holo dun hle to a momoi chuan keiri an chunga aril ru put mangte chu a she thiam chho zela arin aite in alo mangai to ani ti po ain shebok an panian omdun chuan an hlim thin hle a anin ngain anin thalhel le bok ani ni kha chu momoi chuan keiri chu ama siam ngai ki chain a pe a keiri a una pario nen chuan in phel shat na te an nei boka rio chuan momoi chu anupui nei na kal ve turin asom ngal bok ani
Kairia pa chuan a unaw pa rione na khai khin na chu aleban san chuang lova Kairia chuan inchung she omati pha thin hle a aril rutot lutuk ti zia omnan school lama basketball a khela a khel zo chuan gym a akal le a aril ru ipik lutuk a zia omnu chuan gym chu a chwa sana ma se a phone chu a thenghil pal hlau mai a phone thenghil chu sei chuan lo tharin Kairi wallpaper a chuan misa a unaw pa rio nu pui tur thalak chu a man saka Kairi phone chu momoi hne na chuan pe in jima a thenghil thu chu a shila momo in Kairi wallpaper a meichedang a mu chuan aril ru ana in chu meichia chu a thik hle a party na a chuan momoi chuan misa hne na chuan Kairi ne na anin kar chu thuchiang taka sha du wangin a zota a misoi chuan Kairi chu tuition a pek chin thuin a changa ma se momoi chuan chumi zan vek chuan Kairi le misoi ti tuidun lim taka anom chu a mua momoi chu thik na ina khat le tatlat mai Kairi a chuan misoi chu adu zo ka ni ti rin na anei lian ta hle a chu ti mek lai chuan momoi chuan kazukia na kalsan chandik tak chu a she chuak ta a Vona ato ka ni ti te chu a she chuak bok momoi chuan kazukia chu a khongai le nu no hle a momoi le kazukia te in kwa lai tak chu Kairi chuan lo mu in an pathum chuan an buai pha le hle a momoi chu adu zok thlang fel turin an ti bok ani Kairi competition tel na a chuan momoi chu tel pui turin a som ve a Kairi thil siam momo in an mu chuan aril ru a khoi hle a Kairi thil siam chu a thil ngai nat ber ani wang ani Kairi an hmangai zia a thil siam hmanga alo lan tir chu momoi chu a hlim ema wangin amit tui aluang zoi zoya kazukia chuan momoi omdan a hmu rual chuan momoi chuan Kairi chu a hmangai tak zet ani ti a she thiam ngala momoi du thlan na chu za sakin kazukia chuan momoi chu a kalsan ta zo kani momoi ki chain pek chu miswal tu ti shat lo chuan an lo ruk saka chumi la le tur chuan Kairi chuan tuipui kama chuan a thil ruk sak tu tenen chuan anin hmuwa a ki chain chu tuipui lama chuan an vom phei saka Kairi chuan angai hlute ma wangin tuya chuan zuang lutin ki chain chu azong ngala ki chain chu a hmuwa ma se tui chu alen thut awangin atal boina sa hlemaya in hai chwangai na asia to lo awangin tuya chuan atlalum mai donin a insha a mangang taka omlai chuan momoi chu ron langin Kairi tui tla chu a chan chhuaka tuipui kamlama chuan nuk phein CPR te pein a buai puina sa hlea Kairi chu vanei thlak takin aron har chhuaka abula momoi lo omreng a hmu chuan a hlim hle a an pahnih chuan in hmangai takin anin fop ta vong vong ani